tupo hian mani landan sawiselna kan nei theuh thinang Mahse hetiang han hmuh hi chuan kan insawiselna te chu alo hohzia le a nêpzia min tihrechhuak thar le thin ani. Hei hi siliveri mi ten alien tia an ko ania. Anu hi bajeneza liberata ania. Afa chunga thil thleng hi rap thlakin a hmutu a piang te chuan makti in ngoi rengin an thlir ringot sela. Afa a hmuh hian a pasal chuan a then ngal vata. A pasal chuan afa chu Ramhuai tia kovin anupui hnena chuan setana fa ti in setana hnena pekir le turin atia. A then khoveng te po chuan piliberata I hi bedu lovin a naute hmuh a piang chuan Ramhuai ti in hlavin an tlan chiat san thina. Na ti in afa chu atrap thina. Mahse anu tan po hian ti vak ngai na a lo hle. A chan chu tu man an pui du si lova. Anaw pom chu a tri in an tri vek mai bok sia. A tira chuan a pasal nen chuan nupa in hmangai ve tak an nia. A rai lai po hian har satna engma nei lovin fa po thatakin aneya. Mahse a fapiang hlim a hmuh ve le chuan a pasal chuan a then tamak ani. Doktor te le hospital a te chuan an hmuh chuan mak an ti ema. Tu man ngai sak du talovin hospital a chuan pui tu po nei lovin a oma. Mahse samari mi tha pakhat hruai ho tu tur atong hlawa. An ho po chuan a naute chu a thei to pin puanin a khua. Ti chuan pasal tel telo chu a fa de chom chu ama mo phurna anita a. Mahse hna po a nei lova a ril ru po a buai ve na sakhopa. Engtin nge hna nei boksi lo chuan a fa de chu ama chawin a enkol theiang le. Hna zonga chuak turin a fapiang hlim chu kalsan thei ani boksi lova. Afa hriselna chu ani telin a tlahniam zela. Hospitala a hruaya Mahse doktor de chuan makti in an lo ena. Atan ti thei vak an lo nei bik si lova. Hole mai tura ti in ti thei an nei huna an lo kol le tur thu shil Mahse tun thlengin an lo la kol lo thu asoi ani. Ti chuan khopui nun chu sen so atam sia atlin tak lo awang chuan a pian seilen na khwa a chuan a kir le ta a. Chuta chuan an kho upa te le a chung te chu a ron ta a. Afa upa zok te chu khopuya chuan a kalsan topa. A chan chu khopui atanga an khwa a thon ve na tur poisa po a nei zo lo wangani. Ti chuan a khwa a pan na lama po chuan a fa hmutu a piang te chuan hlau na ne na enin then khatin an nui zat boka. Mi then khat chuan khongain a fa chu that mai turin an tia. A chan chu a fa kha chuan she om na le tur na bak anuna a thlen lo tur thu an shila. Mahse nu hmangai na chuan a fa chu a that phal ho lo. A top rak thlengin thei top chua chu atum ani. A chung te po chuan a fa an hmuh chuan an trap top maya. A chan chu hetiang thil an la hmuh ngai lo wang ani. Mahse an ni chuan hmangai na nen an lo poma. Ti chuan khopuya an omlaya a chunga thil thleng zong chu a hril ta veka. Mahse an ni po chuan an lo pui thei bik si lova. A chan chu an ma ni ei tur leina tur tak nial po an hmuh ve trok wang ani. Hei hi piliberata I cousin Dominica ani a. Ani hian a unaw nu chu khongain a naw treatment nei na tur chuan thei to pa a tho tur thu asoya. Mahse ani po hi le khathiam lo ani awangin na a hmu thei bik lo ani. An chung te chuan khongai hle Mahse poisa an nei bik si lova. A naute treatment po hi an rama a thei lo awangin ramdang an panangaya. Tuna akor hak lai po hi mi te pek mai ni in a soidanin a fa de khopuya akal san tak te po kha na nei lovin ril tramin an ve mek ti soyin tranpui tu tur a aw ringot mai ani.